Chibai leh vek u le. Nadei leh Mayai chu an nu leh pa ten an boral chan tawh vang chuan an unaute chauh chuan an awm a. An khuaah chuan chhungte tumah han belh tur an neih chuan loh avang chuan an unaute chauh chuan an inenkawl ve mai a ngai dawn a ni. Pa nei lo pawh hreawm an ti tawh sa tehlul ve nen a nuin a han boral san ve leh takah phei chuan an unau chuan an rilru hreawmin an lungngai dun em em a. Mayai chuan a u Nade hnenah chuan, Nadia, tunah chuan nu pawh kan nei leh tawh si lo va, engtin nge kan khawsak chhoh tak ang? Eitur pawh kan nei dawn tawh lo a nih hi tiin lungngai takin a sawi a. Nade chuan a nau chu lo kuahin, Lungngai mah ta che Maya, kan nu leh pa te awm tawh lo mah se, kan unau chauh pawh hian chhungkua kan la ni ve reng alawm. Lungngai lo la, kan thenawm nuin puan ṭhui min zirtir theih tur thu min hrilh a, a hnenah chuan puan ṭhui ka zir ang a. Ka theihtawp chhuahin hna ka thawk ang a, tichuan nangin i duh chen chen lehkha i zir dawn nia, a ti ta a. Maya chuan, Mahse Nadia, nang pawhin zirtirtu nih i chak ve thu i sawi thin a ni lawm ni? tiin a lo zawt a. Nadia chuan, Ni e, a dik alawm. Mahse, keima'n ka zir ve thei ta lo a nih pawhin nangma'n hlawhtlinna i chang a nih chuan i hlawhtlinna chu ka hlawhtlinna a ni ve dawn tho alawm, a lo ti a. A sawi ang ngei chuan an thenawm nu hnenah chuan puan thui chu a zir tan ta a. Rei lo te ah chuan puan thui chu a lo thiam ve ta vat a, tichuan amah pawh chuan puan thui hna chu a thawk tan ve ta nghal a ni. Kum hnih a lo vei leh hnuah chuan nikhat chu Mayai chu sikul atang chuan hlim takin a lo tlan hawng a, a u Nadia dawrah chuan lo kal nghalin Nadia, vawiinah kan result a chhuak a, pakhatna ka ni sin, tiin hlim takin a sawi ta a. Nadia-i chuan, A ni maw? Ka van lawm tak. Lehkha i zir theih nan ka theih tawpin hna ka lo thawk zel ang a, i zirna sen chau te chu keiman ka ngaihtuah zel ang. I theih tawpin i zir zel dawn nia, a lo ti a. Maya chuan, Mahse Nadia, hna i thawk char char reng mai a, thian pawh i kawm ve hman si lo va, intihhlimna hun leh intihthawhvenna hun tur pawh i nei reng reng lo a ni. I tan chuan a fair lo lutuk alawm, a lo ti ve leh a. Nadia chuan, Engmah fair lo a awm hleinem, kan unau tan theihtawp kan chhuah ve ve alawm. I zirna ah hlawhtlinna changa hna tha tak i la thawk a nih chuan keimah tan pawh a ni ve dawn tho alawm, a lo ti a. Chutiang ang chuan Nadia chu a nau Maya tan chuan a inpe zovin nu leh pa ang maiin a nau tan chuan a awm reng thin a ni. Maya chuan, Ni e, teh reng mai. Nakinah chuan hna tha tak thawkin mi hausa tak te ka la ni ve ang a. Chutih hunah chuan in ropui leh nuam tak ka la sak sak dawn che nia. Hetianga hah taka puan i ṭhui hi a ngai tawh lo vang, a lo ti ve bawk a. An nu leh pa te an kiangah awm ve tawh lo mah se, an unau chuan an inhmangaih tawnin an hlim dun ve hle a ni. Amaherawh chu hun te lo kal zelin Miami zia chu zawi zawiin a lo danglam hret hret a, tleirawl a lo ni ve takah chuan thiante nena zan lamah party na kal te a lo ching ve tan ta a. Nikhat chu Maya chuan Nadia hnenah chuan, Nadia, zaninah party naah kan kal leh dawn asin. Zanin phei chu mi hausa tak tak mai te kan zingah an lo tel ve dawn a. Ka thiante ho chu kawr mawi tak tak mai te bazar ah lei turin an kal a ni. Kei pawh mawi taka inchei ve ka duh khawp mai, a ti ta a. Nade chuan, Maya, i kal hi khap che ka tum hran lo va, mahse nawmchen i ngaina lutuk a nih chuan i nei tur ang i ni phak dawn miah lo a ni. Chu bakah awlsam taka sum hmuh tum hi thil dik a ni lo va. I theihtawp chu a lehkha zir hi i mawhphurhna a ni tih theihnghilh ngai lo vang che, a lo ti a. Maya chuan mawhphurhna, mawhphurhna ti reng ringawt mai. Nangmah anga mahni pawh intihlim hman lova hah leh rim taka hna thawh reng ringawt chu ka tum reng reng lo a ni. Chu bakah ka nun a ni a, lo inrawlh vak chuang che, tia sawiin a u chu a kalsan ta a. Nade chuan a unanu Maya tawngkam chu mak a ti lutuk a, sawi mai tur pawh a hre lova, a rilru chu a buai takzet a ni. Kum khat a lo liam leh hnuah phei chuan Miami zia chu a hma ai pawhin a lo inthlak danglam nasa leh zual tawh zawk a. Zan khat chu party na chuan tlangval hausa deuh mai nen an intawng ta a, chu tlangval chuan Maya chanchin te chu a zawt a, Maya chuan mi hausa chhungkua atanga lo chawr chhuak a ni lova, mahse keimah hrim hrim hi mi changkang tak leh hawi harh tak mai ka ni e, nang ve thung i sumdawnna chanchin te min hrilh ve tur la a lo ti chung chung a. Chu tlangval chuan sumdawnna lian tak mai ka nei a, chu chu ka enkawl a ni. Zanin tlaiah ka inah zanriah lo ei ta che, ka inte min lo hmuhpui ve turin ka duh che a ni tiin Maiei chu a sawm ta a. Chu chu Maiei phur zawng tak mai lo niin. Chu tlangval a la hriat ngai pawh ni lo inah chuan zanriah ei tur chuan a kal ve ta ringawt a ni. Chumi zanah chuan inah a haw ve leh Maya chuan Nadei hnenah chuan, Enteh Nadia, tlangval hausa deuh mai ka tung asin. Tunah chuan pheichham man ang mai ka ni tawh ni, a ti vei ham ham mai a. Nadei chuan, Maya, engati nge i thawh chhuah pawh ni si lova, hausakna ringawt mai chu i buaipui tak mai le. Tunah chuan i zirlaiah i rilru i pe deuh deuh tawh zawk tur a ni, a lo ti dek dek a. Maya chuan, Lehkha zir a ni, ka tan lehkha zir a ngai tur hleinem. Lehkha zir te chu hma bak eng tak nei lo ten an tih tur chauh alawm. Kei chuan ka rema hi pasal a ka nei a nih chuan mi hausa tak niin a inchhungah chuan Lalnu ang mai ka ni tawh dawn a ni, a ti vei ham ham mai a. Nade chuan, Maya, i la naupang lutuk. Tunah chuan inneihna awmzia tak tak pawh i la hre lo a ni, a lo ti leh ta a. Maya chuan, A ni leh engtin? Eng nge tul vak chuang a, ama'n min hmangaih a, keiin a pawisa ka duh a, chu chu a tawk der alawm, a lo ti leh ta a. Nade chuan, Maya, fimkhur rawh aw. Pawisa hi thil engkim a ni miah lo a ni, a han ti leh pawh chuan Maya chuan, Chutia i sawi chhan chu i re thei em vang mai mai hi lawm, hausakna awmzia i hre lo va, pawisa a hlut zia hi i hre lo mai mai a ni. Lo inring ang che, ka intharah chuan ka la sawm ve dawn che nia, a ti zui leh ta ham ham a. Nade chuan engmah sawi zui tur a hre tawh lo va. A unaunu mize tha lo deuh mai chuan a rilru chu a ti hrehawm tak zet a ni. Chumi hnuah chuan Mayai leh Karima chu an innei ta a, mi hausa tak tlangval pasala a han nei chu Mayai chuan vannei a intiin engmah a thaw hah ngai lo va, mi hausa a han ni tawh mai tur chu vannei a inti hliah hliah tawh mai a. Amah chuan Karima chu a sum avang chauh chuan pasala tan nei mah se, Karima erawh chuan Mayai chu a hmangaih tak tak a, Nupuia a nei thei tur chu a hlim em em a. An inneihnaah chuan Nadei pawh chu lo tel vein Karima'n Nadei-i a han hmuh chuan Maya hnenah chuan, Maya, ani hi i thian em ni? tiin a han zawt a. Maya chuan a unaunu chu lo zahpuiin Karima hnenah chuan, Ni lo ve, ani hi min pui turin ka chhiahhlawh tura ka rawn hruai a nih hi, a ti ta mai a. Maya tawngkam chuan Nadei chu a ti nain mak a ti em em a, mahse mi hmaah a unaunu tih mualpho chu a duh lo va. Chuvangin Karima hnenah chuan, Ni e ka pu, kei hi i nupui puibawmtu tur ka ni e, a ti ta ringawt a. Inneih lawmna hun serhte an zawh hnuah chuan Maya chuan Nadei chu a va pan a, a hnenah chuan, Hey Nadia, kan inah hian chen ve i duh nih chuan kan chhiahhlawh anga i awm mai a ngai ang. Ka rema bulah hian ka unaunu i ni tih i hriattir tur a ni lo, ka tan a zahthlak lutuk dawn a ni, tiin a sawi ta a. Nadei chuan mak tiin a rilru chu na viau mah se, Maya hnenah chuan, Aw le, i duh dan a nih chuan chutiang ang chu ni rawh se, ka chhungkaw neih chhun i ni miau va, chuvangin i kianga chen chu ka duh lawm, a lo ti a. A unaunu laka a chet dan avang chuan Maya chuan inthiam lohna leh zahna chhe te mah a la nei chuang lo va. An inchhungah a thiante an lo len luh te pawh chuan mi hausa nupui a nih duh vang chuan a lo chapovin nuam a ti ham ham hle mai a. A thiante'n Maya hnenah, Hei hi i chhiahhlawh em ni? tia a hnan zawh te pawh chuan, Aw ni e, ka chhiahhlawh nula nih hi tiin a unaunu Nade chu a lo sawi thin a ni. Nade chuan a unaunu Maye te rual chuan chaw pawh a ei ve ngai lo va, tukhat chu tukṭhuan a nei laiin Karima chuan Maye hnenah chuan, Duhtak, kan eichiamtu hian eichiam a van thiam em em ve, a ti ta a. Maye chuan. Ni e, a dik alawm, eichhiam mai chauh pawh ni lovin inchhung enkawl pawh a hnehsawh viau asin, a lo ti ve mai a. Karima chuan, Duhtak, hnathawktu nula tha tak mai i hmuh hi ka lawmpui khawp mai che. Hetiang ang nula fel tak mai hi hmuh theih zen zen pawh an ni lo asin, a han tih leh chuan Maya chuan a unau nunate chu va en chungin, Ni e, a dik a ni, mahse, chhiahhlawh chu a hmunah a awm tur a ni, tiin a sawi leh ta a. Ka rim a awm loh lai chuan Nade chuan Maya hnenah chuan, Maya, engatinge mi karah khatiang khan min tih thin a, i unaunu ka nih hi, a han tih chuan Maya chuan, Hetianga awm hi i duh lo a nih le, kan in atang hian chhuak la a ni mai alawm. Ka bula awm i duh thu i sawi avangin hetiang hian ka ti ta a, mahse nangin i lo sawi zel leh bawk si, tih ngaihna pawh ka hre tawh lo ve, a ti ta a. Nade chuan, Mahse Maya, i tan theih tawpin hna ka thawk thin a, i hre tawh lo vem ni? Engtin nge i chhiahhlawh a ngai a, i duh duh a min tih theih zawk le? a han tih leh pawh chuan Maya chuan inthiam lohna a la nei chuang lo va, Hrehawm i tih nih chuan nangmahin awm hrang mai rawh a ti leh hmak a. Nade chuan, Aw le tha e, ka chhungkaw neih chhun i ni a, i kianga awm hi ka duh lawm. I duh ang chuan ni rawh se a ti leh ta a. A unaunuin a laka a rilru put hmang chu mak a tiin chutiang anga a han awm thei chu awi harsa pawh a ti hial zawk a ni. Nikhat chu Nade chu Maye te pindan bula a kal mek lai chuan Rachita an motor khalhtu Maye te pindan atanga a lo kal chhuak lai chu a hmu ta a. Mak a tih deuh em avang chuan Hey Rachit, Maye pindanah khan eng ei tih? tiin a zawt ta a. Rachita chuan, Thil eng emawni ka zawt lawk a ni. A reng thuah engvangin nge i hnenah hian ka insawifiah kher ang ni? Nangte chu an chhiahhlawh ve mai mai i ni a, kei chu an motor khalhtu ka ni sin, a lo ti hmak a. A kalsawn zui nghal a, Nadei chuan engmah sawi tur pawh a hre tawh lo va, a unaunuin a indan a dik loh em avang chuan midang tan phei chuan han zah ngaihna a awm lo reng reng a ni. Nadia-i a la kalsawn hma chuan Maye chu rawn kalin a hnenah chuan, Nadia, kan pindan bulah hian eng i lo ti ve a? Helai hmunah hian i pindan a awm ve pawh a ni si lo va, tiin a rawn zawt a. Nadia chuan, Huan atangin inchhungah ka lo lut a, helai kawng hi ka rawn zawh mai mai a ni, engmah tih ka tum hran lo ve, tiin a lo chhang a. Maya chuan, Aw le, a tha e. Mahse tun chinah chuan ka ko che nih loh chuan kan pindan bulah hian lo kal duh ngai lo ang che. Tunah chuan a tuk duh e, i pindan lam pan tawh rawh, a ti ta a. A unaunu chu a chhiahhlawh ang chuan a chei bawl tak tak a. Inthiam lohna lah chu a nei der bawk si lo, a mizia chu a tha lo tak zet a ni. Chumi hnu maiah chuan Maye chuan an pawisa tam tak a bo a ni tih a hre chhuak ta a. Ring taka au tuar tuarin an chhiahhlawh Nadei leh an driver Rachita te chu a au tuar tuar a. An lo kal ve leh chuan Maye chuan kan pawisa tam tak pindan chhunga ka dah that chu a bo va, tu zawk hian nge la che u? E, ka hre mai, Nadia nangmah hi i ni chiang a ni. Niminah khan ka pindan bulah i lo awm lai ka hmu tak alawm. Nang hian ka hausakna hi min thik a ni tih ka hre reng a ni, a ti ta a. Nadia chuan mittui tla zawih zawih chungin, Maya, engtin nge chutiang chuan min mawhpuh theih zawk? Ka nu leh pa hming chhalin ka sawi e, chung thil chu engtikah mah ka ti ngai lo vang, a han tih pawh chuan Maya chuan, Ni lo, i ru chiang a ni. Kan pindan bula i lo awm ringawt mai kha mak ka ti deuh reng a ni, a ti leh ta zel a. A pasal chuan, Police kan ko mai dawn em ni? a han tih chuan Maya chuan, A ngai lo vang, he in atang hian amah hi chhuak mai rawh se, a ti ta a. Maya chuan Nade chu a thawmhnaw te pek fel a, in chu chhuahsan nghal turin a hrilh nawn leh ta a. Nade chuan, Ni lo Maya, khawngaih takin hetiang hian ti lo hram teh. Ka unaunu i nih hi, ka chhungkaw neih chhun i ni a, i kiang awm hi ka duh ni, a han tih pawh chuan Maya chuan, Tunah chuan unaunu ka nei tawh lo, a lo ti hmak a. Nade chuan mittui tla zawih zawih chungin, Maya, kei hian ka hmangaih em em che a, i chhiatna tur thil hi englai mahin ka duh ngai lo vang. Mahse hei hi lo hre reng ang che, Pawisa hian thil engkim a lei thei a, mahse chhungkua erawh a lei thei lo a ni, tia sawiin lungchhe takin Maye te in chu a chhuahsan ta a ni. Khawpui chhungah chuan apartment zimte chu luah vein puan ṭhui khawl a lei ve ta a. Tichuan puan ṭhui hna chu a han thawk ṭan leh ta a, amah chu a themthiamin a taima em em a. Chuvang chuan a eikhawpna nana chu a lungngai bik lo va, amaherawh chu a unaunu a pianpui neih chhun a hmangaih em em. Maya-in a tih dan erawh chuan a rilru chu a tina tak zet a ni. Amah dawrtu nula pakhat chuan Nadei kawr ṭhui chu mawi a ti em avang chuan Nadei hnenah chuan a thiante pawh a lo hrilh kual tur thu te a hrilh ta a. A sawi ang ngei chuan chu nu chuan a thiante ho hnenah Nadia in kawr ṭhui a thiam zia chu a lo sawi darh a. Tichuan reiloteah chuan mi eng emaw zatin Nadei hnenah chuan order an rawn nei ta a. Nade chuan mawi taka lo design sakin uluk takin a ṭhui a, a ṭhui zawng hnuah chuan anmahni chu call-in an order te a peih fel tawh thu chu a va hrilh ta a. Tichuan amah dawrtu hmasa ber chu lam tur chuan rawn kal lehin chumi hnuah chuan Nade hnenah chuan, Nadia, enteh, ka thiante pawhin i kut hnuh kha mawi an tiin an ngaihna lutuk a, tam tak an rawn order belh leh dawn asin. Social media lamah te ka lo tih lar sak dawn che nia, reilo te ah mi hriat i hlawh van mai ang, a ti a. Tichuan a sawi ang ngei chuan social media lamah te chuan Nade kawr thui te chu a tih lar sak ta a. Chumi vang chuan Nade chuan order tam tak a hmuh belh leh ta zel a ni. Chuta tang chuan Nade chuan phone call a dawng ta mawlh mawlh reng mai a, a kawr thui chu mawi an tih zia te, design thar eng emaw zat an duh thu te an rawn sawi ta zel a. Bula tanna a la rei loh tehlul ve nen Nade chuan mak a tiin a lawm em em a, Lalpa, ka va han lawm tak em, i malsawmna a ni, ka lawm lutuk e tiin Pathian hnenah lawmthu a sawi mawlh mawlh a. Amah mai chuan chung order tam tak chu a khawih chiang dawn lo a ni tih a hria a, chuvang chuan amah puitu tur midang rawih belh a, khawl pawh ngaihtuah belh a tum ta a ni. Mae pawh chuan a pasal hausakna chu chenin nuam a lo la tawl chhunzawm zel a, party na kal te, mall a kal a thawmhnaw man to leh nalh tak tak lei reng mai te chu a nuam tih zawng tak mai a ni a. A pasal tan chuan hun a nei thei ngai lo va, zan khat pawh a pasal hnenah chuan, Nu tak, naktukah chuan shopping mall ah ka kal ang a, thawmhnaw mawi tak ka lei dawn a ni. Ka thiante ho zingah chuan a nalh ber ka ni leh ngei tur a ni. Naktuk zanah pawh party na ka kal leh dawn a nia aw, a ti a. Karima chuan, Duh tak, i nuam tih zawng hi lo khap sak che ka tum lo va. Mahse, i ti lutuk mah mah deuh tawh lo maw? Inah i awm ngai lo va. Shopping mall ah thawmhnaw lei turin i kal chhuak reng a, chu chu ka la hrethiam. Mahse zan lamah pawh ni se, ka kiangah i awm hman ngai lo va, party i ti reng a. I pasal ka ni na a, khawharh leh mal takin ka awm reng mai chu nih hi. Nang hian min lo hmangaih tak tak lo zawk em ni? a ti ta a. Mae chuan a lo pha nasa hle mai a, duh tak, engtin nge chutiang ten a sawi theih? Ka rilru ten a dawn alawm mawle, ka hmangaihzia che hi i hre lo em ni? Ka buai em avangin ka duangin ka ngaihsak tha hman lo mai mai che alawm, a lo ti zung zung mai a. Karima chuan, Engpawh ni che duh tak, thu dang daih, kan company ah hian min puitu tur mi pakhat ka mamawh belh a, nangmah hi i tha viau dawnin ka hria, zirna lamah pawh ni se, i thiamin i zir sang viau a ni tih ka lo hria a. Nangmah hian lo thawk mai ta che, kan pahnihin hna kan thawk dawn a nih chuan a nuam viau dawn asin, hun tam zawk kan hmang dun thei tawh nga a han tih chuan mai ngaihdan a lo ni aw zawng lo va. Duh tak, chu chu kei chuan ka duh lo ve, a ngai ka ti ve lo. I zarah pawisa tam tak ka thawh hah ngai lovin hman tur ka nei sa reng alawm. Tuna ka nun hi ka duh tawk viau a ni. Hnathawh tih vel chu ka ngaihtuah buai peih lo ve. Eng pawh ni se tunah chuan mut tawh ka duh ni, naktuk lamah ka thiante nen kan chhuak dawn si a, mang tha mai le. Tia sawiin a pasal chu a mutsan ta a. Karima chuan hrehawm a tiin a nupui chu a kiangah chuan awm reng mah se nupui nei lo ang maia inhriatna te a nei fo thin a ni. Chumi tukah chuan Mae chu a thiante pahnih nen chuan shopping mall ah chuan kalin thawmhnaw te an lei leh ta a. Mae chuan a thiante hnenah chuan, Enteh u, thiante u, nizanah Karima'n a company a hna thawk turin min sawm nia mawle, a va han at thlak tak, engtin nge hna ka thawh peih te a rin reng reng ni? Pawisa duh tawka hman tur ka neih laiin hna ka thawh kher a ngai hleinem ti rawh u, a han ti vel a. A thian pakhat chuan, A dik chiah, engvangin nge hnaih thawh ang? I pasalin a thawk chhuak hnem lutuk alawm, chuvangin hnathawh tih vel chu ngaihtuah lo la, fa pawh nei duh suh, tiang hian nuam takin i nun hi chen mai mai rawh, tiin a lo fuih pawrh kual ve vel bawk a. Maya chuan, Fa a ni, a teuh lo mai, ani nen hian fa kan nei lul lo vang, fa neihpui ka tum reng reng lo a ni, ani hi ka hmangaih lo va, A pawisa ka duh vang mai mai na lawm pasal atana ka neih ni tih ten a lo sawi vel ham ham mai a, mahse a hriat miah lo chu a hnung lamah chuan a thiannu pakhat chuan a thil sawi zawng zawng chu a lo record vek mai a, chu chu Karima hnenah entir ngei pawh chu a tum a ni. Thla sarih hnuah chuan nikhat chu Maya thiannu Michelle-i chu Maya tenah chuan a rawn kal a. Maya chuan tha taka lo dawng chungin, Thiannu, i lo leng chu ka va han lawm tak, a lo ti a. Michelle-i chuan Karima chu ama ta ang mai a chei bawlin, Duh tak, thu dik tak hi hrilh tawh mai ta che, a ti ta a. Chu veleh Maya chuan, Eng a ni, tunah khan eng thil nge sawi a? Ani kha engtin nge khati khan i khawih ngam zawk? Ka pasal a nih kha, a lo ti hlar a. Karima chuan, Maya, tunah khan i pasal ka ni tih hi i hre chhuak ve ta che em ni? A nihna takah chuan, nangte chuan ka pawisa avang mai maiin pasalah min nei ni lawm ni? a ti ta a. Maya chuan, Engtin maw? Tunah khan eng thu ngei sawi a ka rim? Duh tak, thil hriat sual i nei nih ka ring, kei hian pawisa vangin ka nei ang che maw? A teuh lo mai, tiin a lo pha chul a. Karima chuan, Ni lo ve Maya, pha buai duh suh. Tunah hian thil eng emawni entir duh che ka nei a ni, tia sawiin a phone chu a rawn phawrh chhuak a. Chutah chuan Maya-in thla sarih kal ta a, a thiannu hnenah a thil sawi. Karima hi fa neihpui ka tum lo va, ani chu a pawisa vang mai mai a, pasal a nei mai mai alawm ka nih tia sawi chu a rawn play ta a, Maya chuan sawi tur reng reng a hre tawh lo va. Karima chuan sawi chhunzawm leh zelin, Maya, i nihna dik tak hi ka hre chhuak vek tawh ni. Kan chhiahhlawh nula pawh kha i unaunu, i pianpui ngei a ni tih i hnawhchhuah ni khan ka hre chhuak tawh lawm. Ka hmangaih em che vangin i mizia zawng zawng kha ka tuar chang chang a, ka duh reng thin che a, mahse tunah chuan ka thei tawh lo a ni. Inthen ka duh a, ni rei lo te hnuah kan inthenna hi tihfel a ni ang. I thawmhnaw te lo pek fel sa ang che, a ti ta a. Chumi hnuah chuan an thiannu pakhat Sarai pawh chu Maye tinah chuan rawn kal vein Maye chu a bulah chuan a lo zual ko nghal vat a. Sarah, i lo kal hlauh chu ka lawm hle mai. Michelle hian ka chungah eng thil nge tih i hre duh em? Ka pasal Karima hi min chhuhsak a, ka thil neih engkim min laksak ta nih hi, a lo ti a. Michelle-i chuan amah chu a lo nuihsawh vel a, Sarah chuan, Maya, i mit kha meng ve ta che. Michelle hian i thil neih a chhuhsak che a ni lova, nangmah zawkin phal takin a kutah i hlan zawk a ni. Nang chuan i thil neih te hi ngaihhlutna chang i hre lova, nangman i veng tha lova, a nihna takah chuan Karima hi i hmangaih miau lova, chuvangin amah hmangaihtu dik tak Michelle-i kutah a awm dawn ta a ni mai alawm. Chuvangin i tan lo thinrim vakna tur a awm dawn em ni? I hmangaih miau lo alawm, a lo ti daih a. Michelle-i pawh chuan, Ni e, Sarai hian a sawi dik a ni. Karima hi mipa tha tak a ni a, nang hi chuan i phu lo a ni. Kei chuan Karima hi ka hmangaih a, hlim takin ka siam bawk ang, a ti ta a. Chu veleh chuan Maiei thinin a tuar ta lo va, Ngawi tawh rawh, engtin nge khatiang kha ka bulah i sawi ngam zawk? a lo ti tuar tuar a. Sarai chuan amah chu lo khapin, Maya, insum rawh. Nangmah hi dik lo ber i ni zawk achin. Thil zawng zawng ti chhe tu ah hian midang te puh lo la, thil engkim thlem chhan hi nangmah vang a ni zawk a ni. Nangmah chauh in ngaihtuah thin avang leh i hma i sial luat avangin i unau nu neih chhun chu i inchhung atang ngeiin i hnawt chhuak a, tunah nangmah vang liau liau bawkin i pasal chu chhuhsakin i awm leh ta bawk a nih hi. Hetah hian mawhpuh tur midang tumah an awm lova, nangmah thiam loh liau liau a ni e, a rawn ti ve leh ta a. Michelle-i chuan, Sarah, ani hi chu buaipui reng a ngai tawh lo. Ti teh, min lo zui teh. Ka rim atan thil eng emaw ni ruahmanna ka nei a, a hlim viau vang. Heng a nuhlui te hi chu rei lo hle a, a theihnghilh vek dawn a ni, tia sawiin Sarai chu a hruai hrang ta a. Maya chuan rilruna em emin a lo en zui reng a, tunah chuan lam chang tumah a nei ta lo a ni. Engatinge hetiang thil hi ka chungah a thlen tak mai? Engvangin nge tumah ka lamah an ṭan ve loh? Engatinge min phatsan tak vek mai le? tiin Maya-i chu lungchhe takin a ṭap a. Chutih lai chuan a unaunu Nadia-i amah hmangaih em em tu, mahse amah chuan zah letna chang hre lova tham lo taka chhiahhlawh ang tia a lo cheibawl vel a, in atanga hnawhchhuah tak chu hlawhtlinna ropui tak a lo chang der tawh mai a. A teimakna leh a rinawmna avang te Pathian a tih tlatna avang te chuan hlawhtlinna lo changin ama pualin dawr lian tak mai a lo nei der tawh mai a, a dawrah chuan hnathawktu eng emaw zat neiin sumdawnna lian tham tak a lo din der tawh mai a ni. Nikhat chu Maya chu a pindan lam pana a kal mek lai chuan Rachita a pindan atanga pawisa tam tak pawm chunga a lo tlan chhuak lai chu a hmu ta a, a man bet a, Hey Rachit, eng thil ngei tih? tih pah chuan pawisa chu a han en a, A hma a pawisa la tu pawh kha nangmah hi i nei tihna em ni? Ka unaunu kha dik lo takin nangmah vangin ka lo puh tihna a ni maw? a ti a. Rachita chuan hlauthawng em em a lo en chungin, Min hrethiam rawh, engmah tih theih ka nei tawh lo, ka tlanchhiat mai a ngai a ni tih pah chuan hmanhmawh em emin pawnah chuan a tlanchhuak ta a. Tichuan Maya chu Karima hnenah kalin thil awm dan chu a han hrilh ve ta a. Karim, Rachitan ka pindan atangin ka pawisa te a ru chhuak a, a tlan bo pui ta a ni. A hma a ka pindan ami pawisa la tu pawh kha ka unaunu na te ni lovin amah ngei hi a lo ni reng alawm. Khawngaih takin min pui teh, tunah chuan engmah neih ka nei tawh lo a ni, a ti ta a. Karima chuan, Maya, engmah kei chuan sawi tur ka nei lo ve, nangmah thiam loh vek a ni alawm. Chuvang chuan ka tanpuina chhan tur che pawh ka hre lo a ni. Naktuk zing khua a var ve leh ka in hi chhuahsan nghal ang che. Nikhat pawh i kianga hun hman leh hi ka peih tawh lo a ni, a ti ta a. Maya chuan, Mahse ka rim, engmah neih ka nei tawh lo a ni, khawi laiah nge ka kal chuan ang, khawngaih takin min pui hram teh tiin a han ngen nawn leh tak na a. Karima chuan lo puih chu a tum aw zawng si lo va, Maya hnenah chuan, Ka pawisa tam tak ho lam takin i lo khawhral tawh thin a, party naah te, shopping mall ah te tam tak min khawhral sak duh a, tunah chuan engmah pek che ka tum tawh lo a ni. I duh leh ka pawisa i lei sa, i thawmhnaw te kha hriat then ve la ni mai, kei chuan engmah ka pe lovang che, a lo ti tlat a. Maya chuan ngen lawm lawm mah se, Maya hnenah chuan cheng khat te pawh pek a tum tawh si lo va, chuvang chuan Maya chu rethei takin chu in atang chuan a kal chhuak ta a ni. Karima in a chhuahsan hnuah chuan Maya chuan pindan te reuh te mai a luah ngam tawk chu a luah ve ta a. Chutah chuan amah te chauh chuan a awm ve ta ran a, hriawm a tiin a lungngai em em a. A ngaihtuahna chuan a unau nuna te chu a lo lang hmasa ber a. Maya, i theihtawpin lehkha zir zel la, tichuan keiin lehkha i zir theih nan theihtawpin hna ka lo thawk ve thung dawn a ni. Hlawhtlinna i chang a nih chuan ka tan pawh ka hlawhtlinna a ni ve tho dawn a ni, tia a sawi te. University te i kal ang a, hlawhtlinna i chan hunah chuan kan unauin nuam takin kan awm ve thei duh ang, a tih te. Pawisa hi a chilh tur a ni lo va, kan thawhrim rah a nih loh chuan pawisa hi an hlimna tak tak a thlen ngai lo a ni. Chuvang chuan dik takin nung la, University kal la, taima taka i zir a nih chuan nangmah thawh chhuah ngeiin I duh leh mamawh te chu i la lei mai zawk dawn alawm a tih lai te an inneih nia a pasal bulah amah hi ka chhiahhlawh a ni tia a unau nu Nadia-i a sawi lai te midang bulah a chhiahhlawh a nih thu a sawi lai te chu a mitthla chuan a rawn lang uar uar a, a rilru chu a hrehawmin a inthiam lo lutuk a, a mittui a tla ta zawih zawih mai a, ka va han sual tak em, engtin nge khatiang kha Nadia-i chungah ka tih theih zawk le? Tuna ka nun dan hrehawm tak mai hi kei chuan ka phu tawk chiah a ni. Ka unaunu na dil kha ka chhungkaw neih chhun, ka unaunu neih chhun niin ani chuan min hmangaih em em reng a, mahse a chungah eng thil nge ka tih ve tak hi engmah a hnenah beisei ngam tur ka ni lova, chuvang chuan ka chanchin pawh hi ka hrilh lovang, a ti ta a. Nade chuan Maya chu a ngaihtuahin a la hmangaih em em reng a, a chanchin te hriat tumin a pasal Karima chu a va phone ta a, mahse Karima phone chu Michelle-i chuan a lo pick up a, Nade chuan Karima ka lo be thei angem a han tih chuan Michelle-i chuan Karima chu khawiah emaw a kal lawk a, a phone hi a kalsan a ni tiin a lo hrilh a. Nade chuan, Maya-i chanchin ka hre duh mai a nia, a han tih chuan Michelle-i chuan, Aw keima'n ka hrilh thei che lawm, Maya-i chu ka rema nen an la hlim dun em em reng a, chuvangin a ngaihtuah awm lo ve, amah pawh a hriselna pawh a tha a ni, lo ngaihtuah reng reng suh, a lo ti a. A bulah chuan Sarai pawh lo awm ve rengin Sarai chuan Michelle-i hnenah chuan, Michelle, eng emaw i hriat le? Engati nge dawt i hrilh a? tiin a lo zawt a. Michelle-i chuan, Mahei mizia chu kan hriat chian em kha mawle. Ani chuan ama hma a sial em em a. A unaunu hian a chanchin dik tak hi a hria ni chuan Mayai hi khawngaihin a lo buaipui leh ngei ngei dawn a. Chutiang a nih chuan Maya hian engtikah mah inhmuh chhuah tih ni a nei lo vang a, a nun a siam tha thei ngai lo vang. Chuvang chuan amah a insiam that theih nan khatiang khan a unaunu dawt ka lo hrilh a ni, a ti ta a. Nadia chu harsatna leh retheihna tam tak pal tlanga hlawhtlingna lo chang ta ni tih mite chuan an hria a, chuvang chuan a chanchin chu hriat chian chakin amah kawm turin mite an lo kal thin a. Chu mite chuan Nadei hnenah hlawhtlinna a chan chhan an han zawh chuan Nadei chuan, Ka hlawhtlin chhan chu bul tanna ka neih that em vang emaw pawisa tam tak ka neih vang a ni lova, lehkha thiam leh inzir sang tak pawh ka ni bawk hek lova, ka nunah hian thil tam tak ka lo paltlang ve tawh a, fahrah nun te, retheihna te, harsatna te, Mawhphurhna te, nawl nihna te ka lo paltlang ve vek tur ni. Mahse chung ka paltlang lai zawng te pawh chuan ka beidawng ngai lo va, Pathianah ka rinna ka nghat a, tumruh takin, taima takin theihtawp chhuahin hna ka thawk a, chu chuan a tawpah hlawhtlinna min pe ta ni. Hlawhtlinna i chan leh chan loh tur chu i thil neih tam leh tam loh lamah a innghat lo va, i nunah harsatna nasa tak tawkin tunah khan i hlawhchham a ni mek pawh a ni mahna. Mahse, taimakna leh dikna, rinawmna te i nunah vawng nung a, i hma hun atana beidawng lo va, theihtawp chhuah ke i pen ngam a nih phawt chuan a tawpah hlawhtlinna leh hlimna in a lo hmuak ngei ang che tiin mi hnenah chuan thuchah a siam nghal bawk a ni. Mahei pawhin phone atangin miten a u an kawmna chu a lo thlir ve a, a u thusawi chuan a rilru chu a hneh em em a, pawisa tam tak neih hi hlawhtlinna ah ka lo ngai thin a, mahse ka lo ti dik lo a ni. Taimakna leh rinawmna hi hlawhtlinna kailawn ber chu a lo ni zawk a nih hi. Tunah chuan ka thawmhnaw te, ka tlereuh te, ka thil neih zawng zawng te hi ka hre lang a, tichuan University ah ka inziak lut leh dawn a ni. Chumi pah chuan a thih ang angin mi hnuaiah ka inhlawh ve bawk ang a, lehkha ka zir ang a, hlawhtlinna ka chan hunah chuan ka unaunu Nade hian min la chhuang ngei dawn a ni, a ti a. Chutiang tur chuan a rilru a siam fel ve ta a, in atang chuan kal chhuakin a tih tur chu a ti tan ta nghal a ni. Tun tum atan chuan khati chin kha ni se, a chhunzawmna hi a la awm a, ngaihthlak chhunzawm leh in duh nih chuan comment lamah lo sawi ula naktuk zanah ka lo dah leh nghal dawn nia. Aw leh ngaithlatute in zavai chungah ka lawm em em a. Zantin ka thawnthu lo dah thar te lo ngaithla zel tur leh comment te min lo pek sak a, like min lo pek sak theuh turin ka han ngen cheu a, a rem chuan midang hnenah te pawh min lo share kual sak ve turin ka han ngen bawk cheu a ni e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing te bung 22na changkhatna atanga changlihna thleng hian kan chhiar ang e. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni a, tangka leh rangkachak aiin duhsakna a ngainat awm. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vaia siamtu chu Lalpa a ni. Mi hmanghria chuan thil tha lo chu a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a dawn mai thin a, a tuar phah thin. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni.